ngai thatu te song song in zawain che bai le vek ole tun tum kan video po hian case ngai nom tak mai kan ngai tha in kan thlir ho le dona video te abula chang atop thlengin minlo thlir sakin minlo ngai thak sak le theu don ya tun tum kan case en tora chuan me che mel thatak mai pakhat chuan athil ne song song te shal vekin mil sang thum za se ta hla a online atanga amiton abial pa amangai tak mai mutorin avakala anni pahni hi online atanga komni chung lai lo in ngai zong to ani boka mase ataka chuan la in humia lo thongin phone screen atang chuin an la in muthong ani amai ro chu chutia abial pa alam hungai lo mutora akala changa thlari lo te ya chu me cherwang chu mi tlo po vak lo na lai tui pi kuma chuan mu ani tamaya ole engthil chi ange he me chemel thatak online na abial pa mu tuma kalchunga hian thlengta angle I han thler zel don tiang November ni som komsang ni som ni pahnia khan sanghaman to pakhat chu Peru rama Huaco area rama luikam pakhata na thoktora vakalin chuta na tholai chuan sawachi khat seagulls anti mai rol thom beng cheng tak mai chu ashita a chu vele enge chung sawate chuan an hmuwa chutia an beng chen tak em mai le tia ngai to chung chuan chulai hmun chu wapanin chuta chuan treu bozing a hian mishing ruang ni om tak mai chu awa hmuta thut maya chu vele thunei tu lam chu phone a bevatin police po chu rong omna chuan an ron thleng ko thoya hetia an ron thlen hnu a hian chulai hmun chu mi te kaltlang thelo na tura siam hmal wat ni in ruang po chu an indik vek ba ka evidence poimo ang te chu an la khom ta ngala te chuan forensic examination atanga alanda na chuan chu an rong char chu me cherwang ani ti le kumsom nga bor vela upa ani ti chu hriat ani ta a ma se nu chui do te ta na nu chuina ti har sa turin chu an rong char chu tunge ani ti an hria theina tur ber a hmel chu hmu tlak ani to lawa chu mai ba ka a fingerprint te po chu lo chimhan vek to in a ko chunga atak sa peng then khate phei chu lak chwa alo ni nual hlom to boka hetia alandan mi a chuan tol thatu hi mi professional tak ani hmel ta bok ani ti chuan atira nu chui tu te po chuan tol thatu chu organized crime group lam a ang an ti in black market a shal tur hian mishing tak sa peng da chu ala ani an jim ma zoka ma se nu chui tu te na an chui thui tak tel tel nu a chuan an case chui lai ata na evidence poimo tak tak mai chu an mu thei ta hlawa in immigration authority te na an record na atanga alanda na chuan me chi pakhat record an nei le Mexico a me che pakhat bo record an nei te chu in ang an ti in chu record mang chuan Peruvian police chuan tui pui kama an mi cherwang char chu Mexican mi che pakhat online a abel pa motora mel sang tam tak dana om Peru rama local ani ti chu an che theita a te chuan chu me chia chu an chui zel na chuan blenka arel no e ani ti hriat ni in February ni rokum sang kha zakwa somsari pakhata khan Mexico rama lo piangin ani hian tour guide na alo thok to thina mase COVID-19 pandemic awang khan Mexican tourism industry te chu an tla cheta hle maya chutia khwalzin anom theitak silo awang chuan blenka ipo chuan anha chu bansan lo thei talavin chumi hnuwa chuan blenka I chu ride share driver a chuan atang tar ngot maya amai ro chu chuta anha tho chu a hlok lo le in a tho chhuate chu hanin enkol nan chuan a be tham le em ema a bek takin march ni somni pathum kumsang ni somni a Mexican authority tena Mexican rampum puya public health emergency an ponta ka tang pheka chuan mi puite chuan an in chu an chho san lo thei talawa chumi wan chuan driver tan po passenger chu anom le tamang lo bok nin blen kai chu aril ru ha em ema ni tina na tho tur po chu a hre to lavin tho po chu a thok thei ta lo reng boka te chuan chutia na a tho thei tak si lo chuan blen kai chu ni tina ina om thinin a hun tam zok chu online games khalnan te a mang ta thina chuta tang chuan blen kai chuan mi pa pakhat ama aya kumsom pahni lai no pangjok John Pablo an ti chu atong ta a ani hi medical student ni in kaya tano Heredia University a biology and pharmaceutical specialist azermeka tianchuan a hi gamer satlia mai chawni lavin online gaming community lian ve tak mai pakhat enkol tu ani boka te chuan group kaltlang chuan an pahni hian in before thinin anin ngai na ngal thuaya
chuta tanga reilo ti a chuan lan kai chu gaming community a chuan coordinator ni tura som le in chu a som na chu blenka ipo chuan hun thol anga tak ema wangin alo pum ve ta mai boka te chuan chutia an thodun le zel taka wang chuan an pahni chuan private ya in befo ta chenin anin kar chu a hma ai ma in a thale zwa zoka tin a hnu a phe chuan chian mai chau chu ni thei talavin mel sang tam tak dana o mani chung po chuan an pahni in kara in du ton na lo om tile in ngai na ton na an lo ne te chu engthil ma chuan ati top thei ta meu lawa te chuan an pahni chuan online manga in ngai zong to zelin anin kar chu in hnatle ma se chu an omna in hlat mai mai te chuan an pahni in kar tho chu a khoi poi to lem no boka chatian chuan internet kal tlangin blenka i chuan a birthday party te chu chuan a tan chuan alom na hun til siamin chuan a po chuan blenkai birthday chu alo lom pui ve ba ka eta hian blenkai tan liao liao lati lo record sakin a sak sak boka te chuan chutia kumhni don lai mai ni tina anin biak le anin message ton hnuwa chuan anin kar tho te chu a tha so din an ma hun tor te po chu ro man pa chuan anom dun thei hun tor te po chu swang to thinin chunga wang chuan an pahnia atak nge ya in hmuwa om dun thei hun chu an ngak hlel hle maya amai ro chu blenka i chuan poisa ani lo ema wangin peru kalna tor thlona ticket leina tor chu anei thei mai lawa ma se chuan po chuan chu lo hria thiam puin ama zok chu Mexico a local tor tho blenkai hena chuan a hrileta a chu thu chuan blenkai chu ati hlimin atana mi papui mo takmai chu a piana khwate lo fan puya achung te hna in hmel hria tirna nei tir dan tor te chu alo ro man lok veka ma se thil chu an du dan angin a thleng le thei tlat lo te chuan chu ta tanga hun rei lo tia chuan blenkai hena chuan Mexico a local le thei lo tor tho chu ron shili in chutia akal thei lo tor tho chuan na a ron shile ta ka chuan blenkai chu alungai te em a ma se chutia nga reng chu thei dalavin ama nge chu peru rama wakala amangai em chuan ani na omdun chu atumta ani te chuan peru a zina turatan hian blenkai chuan athil nei ang te chu a hral tanta a chuta chuan a bicycle hlui ve to lampang tile in chena thil eng mote chu a hral veka chu mai ni lovin a car le a in chung bungrwa te po chu engemaw za chu hral telin a thom hnalum te po chu a hral tel boka chung a thil nei sang sang a hral na tang chuan blenkai chuan poisa dollar sanga zali lai chu anei theita a chuti lai mekin perua kal theidan tor ngai to a blenkai a boy em lai chuan a belpa chuan a po chuan blenkai chu lo fui ve so sawen a omna peru ram alo thleng thei ni pho chuan thataka en kol zui tor thole andam chunga hun an man dun tor tho te chu phone manga lo shil ve mol thenin chunga thu sei te chu blenkai po chuan rin helna pakhat ma nei lo hian alo ring hmal ve mai boka te chuan peru rama chen hen dan dor te chu ngai to thenin abel pa chuan ne na andam chung nun mang tur chuan ro mana chu asiam ta ani amai ro chu achung ten peru rama abel pa ne na cheng don tura ama kal atum tho a han sha chuan a thutlok ma siam chuan a chong hlom em a a chan chu blenkai chu mi chia kum som nga upato mania cheng mek ni in chutia a thian tile achung ge zongsong ba ka a thil nei ve te zongsong kal san veka apel pa bula cheng tura thutluk na asiam ta chu makan ti in chumi wan chuan achung te chuan Mexico chu chosan lo tor chuan an thlem na sa hle maya ma se blenkai ero chuan a thutluk te chu so san chu atum chang haulo a hlim na tur nia a hriat ani awang le a kum te po upat ve to awang chuan atana hun tha to ber ani chu ringin chumi wan chuan a hlim na atana hun tha ani ve chun chu bo pel adu lo thu chu a soi ve tlat maya te chuan chu tiang ti ani ta ka chuan a chung te po chuan lung thuzan no chuan blenkai do thana chu pompui ta ringotin do sakna an hnan zui de boka chu ti rwal chuan a chung te chuan blenkai hna chuan ron be fo tora an cha ba ka peru a thlen ve le a thil te chu ani tur ang ni lo dewa a hria chuan rang taka ron shel ngai va turin an cha thlap boka chuta blenkai po chuan a ron biak fo tur thu ti le thil engkim chu a that vek tur thu te soin peru rama chuan a belpa chuan ani na nun nom tak an man don tur thu te a sei ve ta bok ani te chuan julai ni somhni kum sang ni somhni pahnia khan blenkai chuan a zin bek te chu siam fil ta ngalin
Peru kal tur chuan airport lam chu apanta a chuta chuan achung te le a thian te po chu ama thla tura ron kal ve bokin anni ho nian chuan dam takin tia anin thla ba ka in ko pa chuan in enkol thale tur te po in an cha zui te boka te chuan blen kai po chuan achung te hina chuan lo ngai to lu tuk lo tura shin ve hlumin Peru rama chuan chuanana alo nga tur thole ama nian chuan Peru ram chu an fan tur thole chumi hnuwa chuan apartment tuipui kama oma chuan an chen dun tur thote a sei vele te boka te chuan arwa manlok angein blen kai chu atuk jingdar ni lem ni somli panga vela chuan Dos Travis International Airport chu thlengin chuta chuan online kaltlanga ami paton chuan a po chu airport a chuan ama hruai turin alo diam to boka te chuan airport atang chuan an pahnih chuan in zui le in chuan an apartment lian lo tak mai alwa ho chuan anin zui lu tak ngala an pahnih chuan atak nge ya an voi khat in hmu na mani se anin biak na are to ema wangin anin ngai na ngalin hanza tet po chu an ni lem no boka hemi hnu a hian blen kai chuan a thla te chu lak sakin achung te hna chuan Peru ram chu tlong taka a thlen to thole abelpa chuan anian po a anin hmu to thote po chu awashil ve te boka chutia Peru a thlen to thole abelpa chuan anian po anin hmu to thote awashil hnuwa chuan achung te po chu an lo lomin an fanu blen kai chu abelpa chuan a bula awmani chuan thil engkim chu a that vek an besin an jing ta hle bok ani te chuan blen ka in Peru a thlena tanga ni rei lo te chung chu thil engkim chu akal dan tur angin akal vek ti thei ani a blen kai chu a hlim hle ba ka abelpa nen chuan mun sang sang te chu fangkwalin toipui kama te chuan an du ang to ken thlifim te an dong fo thina chutian chuan mun thara ani ta ka chuan blen kai po chuan om dan ne chu a chen ram mila in siam rem thoi thoin phone thar te le sim card thar te po chu alai zui be ta boka a phone hlui ero kha chu Mexico achung te biak nan a hmang thin thung ani ma se heti lai mi khian chuan a ero chu ni tina class kal angai awangin ina chuan man mi ulawa chumi wan chuan blen kai chuan a phone thar chu e tur cha nan tia mang fo thinin a thil mamo chi sang sang le nan chuan a mang ta thin boka ma se November ni sari kumsang ni somni pahni aron thlen chuan thil te chu ani dan pa nga yangin a thleng thei ta tlat lo chumi ni atang chuan blen ka e ni tina achung te bichen chu re ta wongin achung te chu call mang te le text mang te a abiak lo ba ka enge ati don taknyal po chu aron sei te lo boka amai ro chu aya achung te ril ro ti ha le zwal tu jok chu chumi ni ni leng mai chuan blen ka e chu a social media po vai khat ma alut me lo chu mak an ti in chu thil chu ati thin dan ani lo ani ti chu an tha chiang em ema a chan chu social media chu a khoina sabe thinin ani man da de chu chuta chuan a post po thina amai ro chu blen ka e a re tak dei mani che hian blen ka e chuan awa nu hna text message bathonin chuta chuan abel pa chuan aniana anin ngei hle thole thil engkim po chu akal tlan thote wasoin an hlim dun hle thote a shil alo ni oma chumi ban chuan achung te po chuan chutia aron call lo le aron text lo po chu an na thona avoid deu anga alo nga yin alo be man lo ani chu an ring ta deu hleka ma se zan are tak thleng po a eng thu thar ma an na hria thei tak silawa chuan achung de chu an mang ang tranin blen kai chu voi tam tak an call ba ka text message te po chu voi tam tak an thon ta a ma se chhana reng chu an nei thei si lo ani le chuan chutia ti ngai na po shilawa an reng lai chuan blen kai wa nu chuan ani chu angai to zol hle maya a chan chu an pahni hian anin kom ngai le zolin ani chunga chuan thil thalo tak a thleng palang ti chu a hlau em ema chumi ni wan chuan man hmo takin blen kai social media te chu check sakin chuta tang chuan abel pa chuan a contact number chu ani thei ta hlova chu vele blen kai wa nu chuan a chu batek sa thuain chuta chuan ani chu adam thatle thatlo thotile an biak tlang theilo thote chu awashil ta ma se chutia text message a thona tanga reilo te a chuan a chuan ron chang le tin chuta chuan amani liam ta atang khan blen kai chu abiak tlang thei to lo tho chu a ron shil be le ta tlat mai chuta a soile zel dana chuan blen kai nen chuan anin chen to thole chutia anin chen hnu a chuan Mexico a le le na tor thlona ticket te po ale sak vek thote ron sein aron hon mek arin thole kalkonga a phone battery a zo wanga bitlang theilo anni arin thote aron seita a chu mai ba ka chuan blen kai ne na
text message anin thon hun ber November ni sari kumsang ni somni pania anin thona cho screenshot in blend kai wa no cho awa thon boka chota message atanga alanda na chuan blend kai cho lima capital cho tluang taka thleng tura adu sak thole akal tumna konga chuan rukro an tam hle thote tim khur taka kal tura adu thote a shil boka chu blend kai po chuan thataka lo changin amang tha ve soi ta bok ni in alanga chu mai ne lovin chuan blend kai wa nu hne na chuan blend kai chu Mexico alo thlen trep to arin to thole alo thlen vele alo biak po vele mai arin thote shilin ngai thataka lo om torin a cha zui ta bok ani ma se chung anin biak ni te chuan blend kai wa nu ngai chu ati thalo tel mai si ani chu a hre chiangin Mexico a chuan engthil ma sui masalo le achung de po ron lo chuan alo let le chu a ring theilo mai ni lovin chu ani mi zia ani lo ani dia chu a hre chiang hle maya te chuan chung ti awang chuan blend kai wa nu chuan text message manga wa be chun som le in chuta chuan ani blend ka e kalna tur om ang te chu a zo chun som le atira kha chuan text message te chu thataka lo changin thatakin anin bia khani ma se anu a chuan a chang thape to lo so tin thinjim mel tak le nin mel tak hian aron chang le ta thena anu le sela phe chuan blend kai wa nu hne na chuan ron ti boy to lo tora a shil ba ka anu na chuan ron enroll boy to lo tora shil zuin engthil ma po chu a soi chun zom do ta lo bok ani le chuan blend kai chung de chuan ti ngai na chu an theta lo hle maya chumi wan chuan mi poite jan puina chu dil ta ringotin chuta chuan blend kai chan chin de chu social media te an post ba ka ama hmule awm na sia anom lam lo thode chu an zo ta hlama chuti lai me kem blend kai wa nu phe chuan blend kai le chuan ate in biak to ber na screenshot te chu social media te lo posin chuan chu lo nge event thale torin mi te chu a cha ta boka le chuan chu ta tanga dar ka ri lo te chuan a thlak chu ron dar ta ngalin mi te chuan an nge event hlom hle maya chu mai ba ka Mexico ram le Peru ram chu thil chuan adeng chuak ni in mitin mai chuan an nge event in blend kai chung te chuan Peruvian consulate lam chu be pok ngalin chuta chuan an fano blend kai bo chu zon pui torin an ngen zui ta bok ani te chuan mi puina adnor na satak ema bang chuan Peruvian police te po chuan ma chu an na ta zonga hemi hnuwa hian chuan a chu police station a ko ni in blend kai bo dan chung changa chuan thu an zot fia ta ngala amai ro chu chuan a chu police tena an kauna awang khan police station a chuan ron kal nge ma se police zona ero chu a chang thadu lo hle thunga tin thu an zo fia chung zong de chuan zona hmel chu thu tak rona om rangin engthil nge angai tu ang ti po sia thelo khopa a hmel te chu anil om lo ba ka lo nei mi lo ang mai hian thu zot fia tu te chu an mi ta tak chuan a en kar reng boka te chuan thu an zo fia chung zong chuan engthil ma ti lo thu le blend kai bona chuan enroll ve lo tho chu a soin se mema amai ro chu heta hian policean zona chu zona somsari pathum lai zotin chungzinga somthum pathum chau chu a chang thunga tin policean blend kai bonia khan khoya nge I om tia an han so chuan zona chuan a om na tak chu soidu lavin khoya emo a zin bolai ani tho chu a sei ringot boka ma se chuan ate chena apartment boloka dor pakha CCTV atanga alanda na ero chuan blend kai boni November ni saria khan chuan dor pakhat atangin blitz alei ti hmu ani chungti awang chuan mi te chuan blend kai bodan chungchanga chuan a chu an ring thlel hlom ta hle ani chuti lai mek chuan blend kai chungte po chuan social media lama tangin chuan a chu lo be boy ringin chuta chuan an zona tam tak nei te chu a chana petorin an lo nor ve mek boka te chuan chutia social media a hming a chia tak ema wang chuan zona po chuan social media hmang boka ron in soi thiam ve in chuta a soida na chuan blend kai nen khan romantic taka inzom ane lo thole punrei lo te chunga ta na a ina a omtir ve thote soin amamo te ale sak mai thote asoya tin asoile zeldanin blend kai chuan an pani in kar thopo kha a she follow de unia arin thole rel rolama boina ani thote asoi boka hengba ka hian blend kai wanu ina a thalak te social media posa thilte swal tu angmaya a chwa chu adu lo thole engthel ma ati swal lo thote soin engma han in puana tur ani lo thote asoi boka chu mai chu la du tok lo chuan
perua blenkai alo kalpo khan aphalna lamasalo le ama po shil maslawa alo kal thu tu te soin khatia blenkai ni na perua anin mo po khan poisa anei tlem he thole chena torpo anei to lo thu te asoya te chuan chumi wang chuan blenkai chu akhong ema wanga chena torle Mexico a ale le theina tor thlona ticket lakna tor poisa te po apek thote asoi tel boka amai ro chu maktak main blenkai chungchang hetia social media a alar tak baka khan zona chuan a social media a profile picture te chu thlak vekin blenkai ni na inzom na om thei tur ang thel te po chu a delete vek bok ani ti chuan investigation atanga alandana chuan blenkai khan perua khan achung te hna asoi angut khan anun chu amang nuam lo ani melta a chuta an chui zelna a alandana chuan khatia abok ma October ni thum kum sang ni somni pahnia khan blenkai chuan Mexican Airlines lam chu wabia in chuta chuan a ticket lak chu refund avadila ma se airlines lam chuan adil na chu anlo ti hlotlin saklo alo ni a chu mai ba ka peru rama blenkai nun mandan chu a ha thlakin a she mai ba ka a ko har thlak tak seta chu chapa chuan la chuan kar khat chunga a man turatan poisa dollar somni pahni che pichinin anon chu har se mema chu mai ba ka chuana anna awanga azin chang piang khan blenkai chu apartment room ti takte a chuan ama chawalo om thinin chua po a chuak thengai lawa anin lo an ni tu ina a soidana phe chuan apartment a khami pakhat bak om theilo thu a soi hel bok ani ti chuan chutia blenka e bauna awanga an boi noi noi lai chuan November ni som kum sang ni som ni pahnia khan thil engkim chu ain thak danglam ta vek maya chuta chuan hoko perua tuipui kama sanghaman tu ten rang cheto tak mai chu charin rang takin police sam an shil tawata amai ro chu an rong mo chu tungai ani sia theina tora a mele a konsia te ti chian vek to ani chungpo khan a taksa zeina hnu ma atang de chuan kol thato chu medical lama nu manei nge ani chu an ring ta hleya chu mai ba ka an rong chha chuan zungbun lo bun bokin chu zungbun hmang chuan tungai ani zon chwa the chu anin ring ta hle bok ani te chuan hemi hnu loka hian blenkai chung te chu ruang chu entirin chuta chuan a zungbun bun chu blenkai zungbun bun nge ani thu anon soita a chu zungbun chu awani na zungbun ani thole blenkai chuan abun deu reng thin thu te po an soya chu mai ba ka blenkai chuan a zungbuna thilem chang chu adu ema wangin a zungbun bun ang che chu aban je ka po te tu a chutir hi a tin blenkai tan chuan a zungbun chu in chena satlia pakhat ve mai chau ani lawa ama ngai dana chuan ama veng him tu le hun harsa ato lai po a ama veng him tla thin to nia angai thote an soya tin zungbun ba ka hian blenkai chung de chuan an fanu chuan a hnung zanga ko wang danglam tak ani thote soyen chu thil chu maktak mai hian an rong char hnung zanga chuan alo om ve bok nen chumi wang chuan an rong char chu an mi bo zon lai mek blenkai ruang ani chu an ring hlom ta hle maya ma se a ruang ngei ni te fin fe nan chuan forensic examination chu lati thatpot alangai don ani te chuan November ni som panga kum sang ni som ni pahnia khan police chuan zona apartment chu an indik thu tamaya chutia an indik na chuan thisen hnu ma mun eng ma za ta muin akhoma te aba tu ma te le ain chung mun sang sanga te thisen kai hnu ma te chu an huta a tin di ini tes na tang chuan zona apartment na thisen hnu ma an mu te po chu blenkai thisen ngei ni te chu an che thei te boka chu mai ba ka zona apartment na chuan thil dang tam tak po mun in chuta chuan blenkai thom hno le a thil ni te po chu an hmu hlom ba ka azin bek te po hmu tel ni in chuta azin beka chuan Mexico la belte alo chuan ba ka Mexican flag te chu banga te chuan lo intarin chuata te po samjai sei tak te chu an hmu ta teu boka te chuan chu tiang ani ta ka chuan blenkai chung te chu chung thil te chu entik te le vek ni in chuta chuan chunga mi che thom hno le thil dang eng emo an han hmu chuan chung thil te chu an fano blenkai ta nge ni te chu an che theita a chu mai ba ka digital record atanga alandanin blenka e biak tlang theilo ani nia khan zona chuan Google a ZTE phone reset dan azong te hriat ni in e thil po hi maktak main chutiang ang phone model chu blenka ina a phone man ang che che kha alo ni le zel boka chu mai ni lovin a then oma mi pakhat chuan
chuan an apartment atanga plastic bag engemaw zat a khai chuak lai a hmuh theih chu a rawn soi ve le ta a tin a thian pa pakhatina a soi le danin November ni sari tlai lamdar sari vela khan chuan a rawn call thaw soin chuta chuan a motorbike manga anomna bul hnaya dora thil engemaw le saktorin a rawn nge ni na soya chuta a thil le sakta chu garbage bag te cigarette te le eitur engemaw te an ni thole chumi hnu lok darkar chani vela chuan a thian chuan apartment building chu awa thlen to thote a soi boka chu mai ba ka chuta tanga ni hni hnuwa chuan a then oma mi pakhat le chuan an garbage bag a khai chuak lai chu lo hmu vel in chuta a kal lai vel te chuan a chu a zam hmel ba ka mi in an hmuang ti hlau hmel taka a hoi kwal zo reng thote soin a hmela te chuan hlauna a hmu thei ba ka mi in an en thla nge thalo tia a hoi kwal zo thote a soi boka le chuan chung thil rin hel om takte awang chuan blen kai khan thil thalo tak atong ani chu an ring ta hlom hle maya tin chumi hnu rei vak lawa chuan a chu an in atanga in ti faina manro ve le tora chuak le in chumi hnu atang phei chuan mak tak mai in class te pokha akal chun som to mi alo boka le chuan chutia chuan a rin hlel na tur evidence tam tak om tak nuwa chuan police chuan a chu chui chiang in chuta chuan a an rin hel thote mi puite hna an han hriat tir hnuwa chuan mi puite mi chu a chunga chuan a fota thup maya a medical school lo na te po chuan a chungchang chu an lo hriat vele a chu an school atanga hnu chok zuin a hming te po chu an school register atang chuan thai bo ani zui ngal ta boka chu mai ba ka internet user thin khate po chuan a chu lo chui chiang vele in chuta tanga an hmu chwa chu a khan anupui hlui kha kot athlak na sathei ema wangin kumsang ni som paruka khan domestic violence awangin jela alo tang to ani ti te an hmu chuak le ta a tin a chuan phirpui una mi pa pakhat nei bokin chuwa una pa nian chuan mi tena an hriat pol ona na ataksa ta tu a chho thote an soi bok ani amai ro chuan a ve thong chuan blen kai thedan chungchang a khan engthil ma ti ani lo thole hriat po ani lo thote a soi ve tlat maya ma se ama rin hlel theina tur evidence le thushe to tam tak an ombok sia tin police tena investigation an in atang chuan police ten blen kai atha lai vel nia an rina chuan a khan video pakhat upload te chu hriat ni in chu video chuan mishing tak sapeng then khate chu tilangin chu po chu mak tak main video a mishing tak sapeng ati lan te po kha blen kai tak sapeng bo ta ten khan alo inang che boka le chuan chumi wang chuan police chuan na video upload a mishing tak sapeng ati lan te kha blen kai tak sapeng ngei te ani chu an ring ta hle maya ma se police tena an hria thei mi alo chu a khan ama in blen kai chu a that nge ni anga chanpui tu anei ve zo kang te chu ani le ta ani te chuan he khe sian tak sapeng dan phalawa zor thin tu te na in somna ani chuan criminal organization lian thamjok chhoi chho thenan kong thatak ani chu ringin chumi lam zong chuan an hnu chhoina chu an kalpui le ta a chuta an chui le zelna chuan blen kai tha ani ma le ani hnu a po khan a chu peru atang khan Bolivia rama azing zin thin hle ti hriat ani ta a chu mai ba ka a personal bank account a khan poisa tam tham tak adon china wangin a hian mishing tak sapeng da chu a criminal organization lian thamjok ta hna a shal thin ni in an ring ta hle maya in detective fakhatina a soile zeldana phe chuan a le blen kai te anin nge zon lai reng po khan an ngai zong ani reng thote a soya chuta an rin dan an soizel na chuan blen kai angai zona chan po kha atira tang reng khan an buma tuma wanga ngai zong ani an rin thote an soi boka le chuan khatia an blen kai peru a kaltir ta ka khachuan a thil du ang de so te theida ngalin peru rama chuan blen kai khan melshiat pakhat ma ani lo awangin adu ang tokin blen kai kha athunun theiba ka adu du chu atia tir theita ni in an ringa hemi hnuah hian chuan blen kai chu hun rem chang a hmu vele that ngalin atak sapeng te po kha black market a shal hnuwa atak sadang te ro chu tuifon ina alen bode abe se wang khan tuya khan a paita ani an rin thote an soi ta bok ani ma se na a hriat mi alo chu blen kai chung te khan blen kai chu na sa takin an zonga a chunga thil thleng da chu hriat chho ngei tumin an thei to pan chuang ti chu ani hmelta a
te chuan atopa November ni som pasari kumsang ni somni pahnia khan police chuan zona chu man tangi nge in chuta chuan ama ani nge ni ti chianan a pher puipa ni na andang lam na nei zona te tu te chu ama ani nge ni ti fin fianan an in sak thlap boka chumai ba ka hetia an man lai hian abula mi chia kum somni parko pa chu lo om ve in chunu ina police ni na asaidan chuan zona nen chuan online atanga intong an ngi thole thakhat vel anin ngei zon to thote lo sein blen kai ero chu tunge ani ashiat mi alo thote le zona hena chuan chunu chu tunge tia a han zo te chuan zona ero chuan blen kai chu Mexico ramami a thian pakhat ve mai ani thuwa a soi thote a soi boka ya chuan zona an man ni ve khian Peru Criminal Investigation Unit chuan zona chungchanga chuan an tuanga thale tamfin fiana an hmu to thosoin zona le blen kai de chu an cheng dun ngei ni te fin fiana te po an nei vek to thote an soya ten zona le blen kai te chen apartment ate khan kisen engama sat moni en alandana blen kai khan abo ma khan nasataka soi sakna atokani mela tin tui pi kama mishing taksa an hmu chwate po kha forensic result atanga alandanin blen kai taksa ngei ni ti chu an chian ta bok ani hemi hnuwa hian police na fin fiana an nei sang atang te chuan zona chu mishing taksa peng dan lawa shala le rong taka tol thana khe chu ortir tur ani ta a ma se zona chu police na thu an zo fia lai chuan aum dan de chu amak so tin do ta soi char char maya chu mai ba ka apartment na bek chunga poisa tam tham tak an hmu chhole awangin zona an zo le ta boka ma se zona ero chuan chu bek chu ata ani lo thu asoi ve le tlat mai si amai ro chu abel nu ero chuan chu bek chu abel pa zona ta nge ani thu chu asoi ve le loya te chuan chuan police na zona an nei te chu achang thadu lovin darkar engam sa zona chu zot ma se police te chan na sha du ang chu zona chuan apedu chong ho lo bok ani nima sila chu ta tanga ni rewak lo November ni somni pahnia chuan zona chu a case trial te a ngana turin thako chung lai mai solitary confinement pakhata da ani a chuta om chung chuan zona chuan om dana chuan alung oi lo tho chu soireng thenin midang te nena bathroom in tom te chu anin chin thu te le chota mojeng te chu anin hle thu te soi thenin in bolna te thleng chuan a soi selfil vek maya amai ro chu case trial chan ani hnuwa po chuan zona chu a tan na nga ya ala tan reng ba ka engthil poimo ma chu soi ala tum chong lawa chuta a soi dana chuan a ina madrasa ti sen kai an hmu ti po kha second hand alei ani thole alei lai khan ti sen chu alo kai dei to arin thote asoya chu mai ba ka blen kai a ina om tir lai khan blen kai khan mi padang aina chuan a hroi lut ani arin thote le chu pa chuan blen kai chu a that ani arin thote asoi boka amai ro chu kotlam ero chuan ain soi thiam na zong zong te chu nol sak vekin blen kai chu ama tha nge ani tho an sei ve tla thung ani te chuan February thla kum sang ni somni pathuma khan blen kai taksa an hmu thei ang te chu Mexico a chung te chuan hon puin chuta chuan avuina hunte an hmang tak ngala tin September ni som pahni kum sang ni somni pathuma khan ko chuan zona shemna tur thote chu puang chhuakin chuta chuan kum som thum panga chhong long ina tang tur le blen kai chung te chu poisa dollar sing kha sanga petorin a shem ta boka amai ro chu chutia a shemna tur puan ani vek to hnuwa po chuan zona chuan ati ani lo tho chu la sei ve tang tangin blen kai zok chuan anun ati chiat vek thole a ming that ve na te amma hun te le achung ko ngei po ati chiat vek thote a sei ve tlata tin a sei zel da nin blen kai chu a tha ani lo ani ti fin fiana om the sira awangin namzel chan tur po a oma a sha to lo thote le medical lama hnu ma an ewang chawa tol thatua an po thlonia angai thote a sei boka chumai ba ka police hna chuan case chu kem changjok le thajoka chuinon le tora shilin tol thatu dik tak chu man ngei se adu hle thote a sei bok ani ye chuan blen ka i chunga thil thleng te hi me che pakhat mangai nei na abol atawanga thil thalo tak lo thleng ta chau ani mai lawa mi zong zong tan online atanga kan mi ton te hi rin ngot lo tur ani zia zerte na thatak kan ti thei ome tin ton lai khowela chuan mi zong zong te hian kan ni na dik tak hi kan thuk veka chumi wan chuan mi thangi ania mi swal ti te hi
social media atang chuan hriat a har to em ema chu wang tak chuan mitin te in fe in ven film khorvek kan ngai hle ani ole khati song kha ton chuma kan ngai thak le the chu lawni le phosila he khi sung changa in ngai dan te comment section lama in lo soi vele chhodania